ole hei tun tuma chuan manni dewa edition apa ina annu apreng na video bonjet mai kha video toite kan clear ho lok dona heteng in preng hi chu adana dang du khopin rin oma annu tan po hian athin rim thlak don boxia heteng thili chu mina zong tan ti vengo chi ani lawani in preng dan phunga po atul lo le maya ti thei ania amaro chi tun laya mitam tak buaina anlu pain kar chiat chan chu hetiang lam hoi hi ani tlata wangin a en tiraro a thalein ka hria chungti chu kan thlir chho chan tur pakhat ni ta sila hemiden chenang deuh hian hei tuna po nu pain kar in rem lo na ti sang sang atam emema chu chung jing mi pakhat anui na aril ro halu tu ka wanga aron post chua hial hi hemi video en pa hian kan thlirin kan ngai thlau don ani imponi sila video thlir ho phot yang when chu hun rei tak nuwa prank video ne ron let kan tum dona kan nu prank turin en buat sei me ka fu theng em chu kan la shelawa tuna hian vlog turin video siam ka ngai ka ti ka chuwa ka en tina mot tak sei sak kan tum doni en ko ni se here zel phodang ko ni se tuna hian nei puyan kan nu phone dona a phone dan turan sei izoi lo ka nga I dor hi ein kal don lawa chunga kan nom dona hei thian nu nen hian chuanin nei puyan ina in pa omem ti vel tham patiang dor hi ai no kal si lo chung lamin kal ta hi nge om zia artinga aron phei nge kan ringa aron phei chuan chu tiang vel chu nia en poni se tuna nun wi phone phot dan kan ngai tu do nei chuan kan set ran ngai in setup camera seta nei puya pona lo hal ngai do na nen ran do in pa chu chuak ta mi chuak ta khoi la ma nge kal cái chuông lâu à, bây giờ cần băng chia in đồ thì in không ai bảo mà mi. Anh cắt lâu à, mà sẽ tụi mình ôm bốc xí lâu à. Hôn cả tum xin à chung anh cắt đây bốc xí à. Lâu anh xin lộc mấy rồi, kalau hoak nang chứ. Le biru halo le biru halo le khoi le ngai biru do nu a khan lut phei mai ro ta khan ta khan nu mai ro chuan kondom không ngai kondom kha đây kondom in pei man le si lo ngai han kam hat do pei man đây chap kondom kan ta chuan tahi acapal arin lel thei nang chuan ani chu biru kita kian kamera kamang này đúng này ini kalau pun help ini kalau pun kira ini sih có mấy mày Lobo ini sih cepat ke rumah Lobo anh thấy những này mới nào ini teh ini sih Okha video kan thlir atanga thil lang chiang deuh pakhat chu edition apa hian nupui a thlang thiam kan ti don nge anei fu khopin kan hria a chan chu an nu hian an preng ti a hремio lova mei chitam tak chuni se tun a hian an preng video hi chuangam lo khopa mu hre om tur chi thil tam tak a thleng lawang ti a soi thei lawa an preng video po hi an ron chuak kherang em ti thlengin ngai tu tham ma omani a chan chu tun a po hian he video lo en tu te zinga tanga lo thin rim em te oi ke chu ni la ka pui via wang ti to khi me cheu zinga hian ka beng hria ta nge po engi moza tan omania khang mi te kha an de mom chuang mi si lova amaro chu tiang kara chuan hei an nu ve thung he chu a thin rim lutuk tong hlei thelo te po ani ve thau mai theya ain sum zo lovin an pa po a beng ve hial khania poni se kan soi tong khan hetiang nun hi tunlai nu patam tak boina ani meka wangin
ataka thleng tur ni ve ta se mi pa po ni la me chia po ni ta se he tili kan to atana ataka thleng tur ni ta se kan mangai te la ka tang chuan kan na ve ve don tia hriata he video kan thlir tang po hian harna ni ro kan man apoi mo hle in a hriata ni ko kan nang ma ti ko ka chung lo wa che le ta man ni kon ngai chen ko ko kan ni ni kan ka ka du du chính là cô gắn khá tất cả lần phật hông lại thế nào vì tiêu cô gắn xiêm hẳn nữa đây thì 이게 심심 좋아. 이제 아까 시안돈이 돼서 내가 너무 빨리 얘기했어. 뭐 팀뱅 아시는 것도 콜람방아 지금 것도 있어요 빼면 너 빼요 너 보엔 참에 돈이 저래 조금 들어 나 소리가 큰 보네 그럼 아야 아야 amo thì truyền đến ông về ông đi giờ đi nó kê gắng tỉ lao đấy cái pin lạ chả pin nó vắt bốc cái lỗ hổng đến thì cái video gần xem thì cái mang xem nghe cái thì nó đừng mà đến thôi rồi cái poni se kan soi tong khan he tiang nun hi ṭhalai nu patam tak buaina ani me ka wangin tuna po he tiang thil thleng den chen hian I nu pa in kara atak nge ya buaina om tlat maya hei annu hi amang ang lutuka ti hian I social media lama zapo don lawina ron post hian ani an panaron ti dan hi kan thlirin kan ngai thau lokanga za don lawin kan pa message ka lo post stop min puite u phone la do box si lo sipaya niya vairama a oma ngai zonga nei ruthin ti chu ka hre ruthin voi ni kaman to tuna ti hian ron tiringot ani chu engtin nge ka tiang ti in tran puina aron dil hiala enge an paina aron message dan chu thlir hau lok taila inu fa khan inu telama lawa ho phei te u engma sei tu rom lo chuak ulani mai ka lea ka lo ho don in ka lo ho ma in lo chuak wat ro mi pa in ka sei chumo ka soyani mai ti nan nu aron wau ngal khur khura annu tan sei ngai na om no tur khopin ti hian message aron nu chi angal ania annu po hi mang ang hle don ti reta aron soyang hian za po don lovin mi te tran puina aron ngen hi alania chuta chon annu tan po hian a hre omina na hle du donin rin oma chu wang tak chon hei edition pa te in preng na atang po hian le kan soi tong khan he thil thenga hi mitam takina an hring nun ti hre omna le an to chho me kania chuta chon he tiang thil lakata hi film thei turin le kan fa te thlenga I riang vai taka anom lo na turin nu le pa te kan poimo thina chu wang tak chuan kanin mangai na te heng thil thlenga tang po hian tinget chau sawila nu pa in kar boruak chia thleng chho thela ka te malam hun kal chho zel tu da na a thazo ka kain po cha hi poimo hlina hriata kan pi le pote poina an lo soi to thinangin sial rang hring han lo ti thina chumi om zia chu I mi pa rui thei thil ti thine mo nu le pakho bode chuan khatiang fa khan hring mai thina chu tiang che chuan he tiang nu pa in kara te po bo chile thin te chuan ti zong in soi taila I atopa an fa te thlengin he tiang hring bok hi a hring chuak thina an soi tong khan hei he in preng na video po hi thil ti zen chi ni na hriat lawa amaro chu edison pa te nu pa hi chu anin kar boruak po a thale tura ngai taila chumin rol chuan mina zong tan he tiang thil hi ti ve chi ani lo zia chu video kan thlir tang tele mi sang saina an soi tang te pon kan the thiam na rin om boka tin he video kan thlir le chan pakhada chuan he thil thlenga tang hian a bik takin nu puila nei turemo
pasal la nei turimo nupui fanau nei to pasal fanau nei to kan lo ni ni pon adika bultan te in mangai na tluan tlinga in mangai chauzel na na heng video le heng thil thleng hi kan mana poimo hlein ka hria chungte chu video kan thlir pa in kan soibel pa du bokani heng video kan thlir atang te pon I le tura thil thleng kan soi atang te po khan ngai dan tam takte soi chak tam takte kan nei theya chungte po chu kan du le comment lama te kan soi zui vele don nia